Awle thlirtu leh ngaithlatute in zavai in chibei leh vek ule. Tun tumah hian zel atanga tlan chhuak kum tling lo khuaikhem leh ruk ruk thupuai avanga man i hman malsawm hlua a ni a. Pathianni August ni 23 khan District Jail Aizawl atangin a tlan chhuak a ni. Engpawh ni sela chanchin kimchang hi i an ngaithla teh ang. Kum tling lo khuaikhem POCSO Act leh ruk ruk thubuai avanga man Emon Malsawmhlua, son of Malsawm Dawngsanga rul chuam chu August ni 23 Pathianni chawhnu khan District Jail Aizawl atangin a tlan chhuak a. He thu zia lai thleng hian man a la ni lo. Prison Department atanga vanglai ni thudawn danin Engman Malsawm Hluai hi ruk ruk thubuaiah hian thiam loh chantir a ni tawh a. POCSO Act hmanga thubuai an siamsak chu court-a ngaihtuah lai mek a ni. Nimin chawhnu inkhawm laia An zai bengchhen laiin nikuma jail bangchim PWD in an siam that mek bula TT Hall kalhna chhuchhiain bang an siam that mek atang hian a tlan chhuak a ni. Prison Department hi guarding staff jail warder ah an indaih lo hle a, an manual ang chuan jail tang paruk hi Warder pakhatin an veng tur tih a ni a, amaherawh chu hei hi kalpui hlei theih a ni lo a, warder pakhatin ward pathum pali te an ven a ngai a. District Jail Aizawl-ah pawh hian warder an indaih loh avangin warder pakhatin ward pahnih kitchen hall te an ven a ngai a ni. An ven lohna lam hi zel tang ten an hmuh ve reng thin avangin remchang an zawng ve thin a ni. Engpawh ni se kha kha chanchin kimchang kan ngaihthlak theih te chu a ni a. Zel atanga tlan chhuak hian awm leh zeuh zeuh thin a, sawi tawh ang khanin warder an indaih lo em em a district jail ah hian. Chu chu zel tang ho hianin kha kha an lo hre ve ran. An lo fing ve ran a nih chu. Tichuan kha kha remchangah chu in an tlan chhuak tlan chhuak a ni a. Tichuan jail atanga tlan chhuah hi a tlan chhuak a tlan chhuak a te hianin an ngaihtuah chiang thin lo emaw ni chu ka ti a. Jail an tlan chhuah hianin an nuamsa dawn maw a inti thin a, a ni lo a, a hreawm daih zawk a pawnah khan jail pawnah. Mite mitmei veng reng rengin an tlan chhia a tikhanin an in lamah pawh a lo kal pawh a ni sela an address engkim police ten an chhui thei vek a tin ah Mizoram khawchhung ah Mizoram chhungah nana na hi chuanin police te hianin ah enge. Police te ina an zan hna hi an ti tha em em mai a, thla amah te an hman a tiang khanin a tawpah hian an man leh tho tho thin a, tin an hman hian a airei hi an tang thin em ka hre chiah lo va, a tlang a tlangpuiin dan angah hi chuanin an tang thin a, chu chu engtin nge kum engzah nge lo man ta se tan belh ang tih kha chu ka hre chuang lo va. Tichuanin chawi double dawn chiang an man chhuak ngei ngei dawn si a, bik bo reina tur awm si lo. Samson zaithiam kha maw kan tih thut chu a a rawn ti bawk a. Hei thenkhat pawh hianin an hre chiang a, tiang khanin zel an tlan chhuah hi chuanin chawi double emaw maw hremna double kha a ni ringawt mai a. Tlan chhuah ai chuan tlan chhuah loh law law kha him zawk a, a chhan chu police in tikhan an zawng a, an hmuh hunah phei chuan zawn hah phei chuanin jail chhungah hianin ahh an vaw leh hrep thin in ka hria chutiang te chu a ni. Chuvang chuanin duty awm lo lo awm tha lo vak lo pawh ni sela han tlan chhuah ngamna chi a ni lo hrim a. Hnathawktute inthlahdah vangin a langa chhuanlam tur lah hi kan hre thei mai mai khawp a, warder te chu an insawi thiam nghal vek mai a ni maw? Mizoram zimtea te han tlan chhuah chu an man leh thuai awm tho si a, zel hi a hmunah ka la hmu lo a, an enkawl dan ka hre lem lo a, ka rilru a lo lang chu zir tur, tih tur, thawh tur an nei tlem lutuk chuan an inawm dawn em a, an hrisel chuan zalena kan awm lai ang hian anmahni Hlawkpui tur anga hun awl nei hman mawng lovin siam se, tlan chhuak hi an awm lo deuh lo maw tih hi a ni. Dam si a mahni puala tih tur nei loh chu Zinna ah pawh ni khat lek hi a rei duh a nia. Engpawh ni sela hei comment ah hianin an rawn sawi an rawn comment deuh a nual a. Awi inchhirin tha te te in an tang sela hun hi a kal chak a, a tlak ve mai dawn asin mawle tih hi chuan dam chhung atan ka ring tawh. Mizoramah hian tual tha ruk ruk hi a nuam ngawt ang, a hremna hian an vak lo hmel hle, a changin tlan chhuah theih bawk dawn sia, damdawi tawlh ho pawh hian an lo zawng an lo zawng chhang ni. Nuam dawn e, pali vel zawrh ve mai ka duh, an police te an nep ropui si tang tlan chhuak ti ta reng mai, nep hlawm lutuk. A nawm hmel i rin chuan ti ve la tunge dal che. Pawh ni sela zel tlan chhuak hi an tam tawh ang reng khawp mai a, tlan chhuak an tlan chhuak a, ahh zel tan hi insiam thatna leh inchhirna hi a lo tam vak lo nge mawni tiang hianin umm an tlan chhuak an tlan chhuak mai a, engpawh ni sela strict lehzual leh khauh lehzual te pawn police te pawn hma an lak ngei te pawh ka ring a ni, ahh kan hmasawnna tur a nih beisei ang aw.